Awle thlirtute in zavain kum thar chibai vek ule. A hmasa in dam taka kum thar min hruai thlengtu Pathian hming chu fakin awm rawh se. Hei tukinah hian kum thar thuchah ka rawn pung chhuak ve leh dawn a ni a, kan thupui tur chu khawiah nge i awm tih a ni dawn a ni. Kan chang innghahna tur lo chhiar ila. Genesis bung thum chang riat leh chang kua thu hi kan chhiar ange. Tin Lalpa Pathian chu huana tlai ni nema a leng thawm chu an lo hria a. Tichuan Adama leh a nupui chuan huana thing zingah chuan Lalpa Pathian chu an lo bihruk san ta a. Tin Lalpa Pathian chuan Adama chu a ko va, a hnenah, Khawiah nge i awm? a ti a, tih leh Philippi Bung thum, chang 33 leh 40 thu hi, Unaute u, manah ka inngai lo, amaherawh chu he thil pakhat hi ka ti thin, hnung lama thil awmte chu theihnghilh a, hma lama thil awmte chu banin, Krista Isua a Pathian chung lam kohchhan lawmman hmu turin tiam chin lam chu ka pan ṭal ṭal a ni, tih hi ni se, a thu thianghlim kan chhiarte kan zatan Lalpan a tharin mal min sawmsak ṭheuh rawh se. Amen. Awle kan sawi ang khan khawiah nge i awm tih hi lo in zawt thevil a. Hei kum thar kan lo kai a, kum hlui chu kan lo thlah liam leh ta reng mai. Kum thar hi engtiang in nge kan lo hmuah le? Eng rilru pu in nge he kum thar hi kan lo hmuah le? Lo in zawt ta ila. Kum thar chu kan lo chuang kai chu a ni leh ta reng mai a. Pathian hi a tha ngawt mai ti rawh u. Pathian khawngaihna vang a ni. Pathian zangina kan dawn vang a ni. Kum thar kan lo chuangkai leh ta. He kum tharah hian ruahmanna enge kan lo siam hlawm le? A ruahmanna tam tak kan siamin a rinawm a. A then chuanin ruahmanna mai piah lamah kum thar thutiam te pawh kan siam leh ngeiin a rinawm a. A then chuanin Bible chhiar chhuah te, a chutiang zelin thil dang hmasawnna tur ang kha kan siamin a rinawm a ni. Chumi piah lamah chuan thil pawimawh tak mai chah duh cheu ka nei a ni. Kum hlui kan thlah liam taka kan hun hman zawng zawng te kha inchhui kir lawk teh ang u. Engtiang takin nge kan hun hman te khan keimahni ah hian nghawng a neih tih kha mahni theuh lo in ngaihtuah ta ila, lo chhui kir ve ro aw. In rilru ngaihtuahna khan chulai hmunah chuan chumi chu ka ti a, kan thil tha tih leh thil tha lo kan tih zawng zawng kha han ngaihtuah kir leh ta ila. Kha ka hun hman zawng zawngah te khan inchhirna ka nei lo ve ti thei hi engzat nge awm ang le? Tin a pahnihnaah chuan ka duhthusam ang thlapin nikum kha chu ka hmang a ni ti thei kan awm em? Tumah ti thei kan awmin a rinawm lo ni tiraw u? Han ngaihtuah chet chet ila, kan hun kal ta te, kan hun liam tawh te kha, kan duhthusam lo anga thil lo thleng te, a chang chuan kan vui dur dur thin a tiraw u. Khatiang hun te kha kum liam ta khanin kan lo tawk a ni. A then tan chuan lungngaihna vawr tawp te a ni a, a then tan chuan hlimna ni, hlim kum te pawh kan ti ang chu a ni thei bawk a. Tin, vanduaina kum te pawh kan ti thei bawk ang chu. Chutiang chuan kan thil tawh hrang hrang kha a inang lo vang. Khang hun zawng zawngah khan vawi engzat nge Pathianin khawiah nge i awm tih zawhna hi min zawh ang le tih hi kan ngaihtuah ngai em? Kan awmna hmun tur ni lovah vawi engzat nge kan awm ang le tih hi kan chhut ngai em le? Chu chu kan ngaihtuah a ngai a ni. Engvangin nge Adama hnenah khan Pathianin khawiah nge i awm a tih? Pathian kha engkim hria a ni a, engkim a hmu thei a. Mahse engati nge Adama hnenah khan khawiah nge in awm a tih kher le? Eng dang vang mah a ni lo. Adama leh Evi te kha an awm lohna turah an awm a ni. A awmzia chu sualah an tlu a ni tihna a ni. Chutiang chuan sual reng chungin Eden huana awm kha an tan a theih si lo va. Chumi ni vang chuanin sualah an lo tluk tak avang leh Pathian pawl thei an awm lo vangin hnawh chhuah an ni ta a ni. Chutiang chiah chuan han ingaihtuah teng ule. Pathianin Evi leh Adama te khawiah nge in awm a tih khan sual an ni tih an inhriat chhuah tunge an nih an inhriat chhuah theihna tur te, an awmna hmun an hriat chhuah theihna turin he zawhna hi a zawt a ni. Chutiang chiah chuan keini ringtute pawh hi Pathian hian khawiah nge kan awm tih hi min hriattir a duh a. Keimahni leh keimahni kan inhriat chhuah a, Pathian hnen kan pan hi a duh em em a ni. Chu zawhna chu min zawt ve fo a ni tih hi kan hriat a ngai a ni. Enge keini hi han in en ve ta ila, urlawk zan kan hman dan te kha han ngaihtuah teng u. Chutiang zelin Krismas kan hman dan te, kan hmanna hmun te, kan lawmna hmun te, tin kumhlui thlah zan kan hman dan te engtin nge kan hman? Mi tam tak chu daiah te an kal a, thil tih loh loh tur an ti ni. Khang kan hun hmanna zawng zawng, kan thil tihna hmun zawng zawngah te khan Isua hi kan sawm tel ve zel thei ang em? Chu chu kan inzawh a ngai ni ringtute. Ngun takin ngaihtuah rawh le. I awm lohna tura i awm a, kan awm lohna tura kan awm hian Pathianin khawiah nge i awm tia Adama leh Evi te a zawt ang khan keini pawh min zawt ve fo thin a ni tih hi i hre thar theuh ang u. Pathian mi nia inchhal si, Kristian nia inchhal ve bawk si. Mahse, kan awm lohna tura awm leh vung hi kan tam em em mai a ni. Ringtute kan harh a van ngai em ti rawh u. Zan i mu a, zingah dam takin in tho leh ringawt mai a. Pathian duh loh zawng kan tih chung pawh a, a zahngaihna leh a khawngaihna kan la dawn te hi kan chhut chiang em le? Kan ngaihtuah ngai em? Nge nia zan kan mua zingah dam takin kan tho leh a, hengte hi a tur ve rengah kan ngai. A tur ve renga ngai tur hi kan lo ni reng reng lo. Heng zawng zawng te hi Pathianin khawiah nge kan awm tih kan inhriat chian theihna tura hun tha min pek a ni sin. He a hun tha min pek, a khawngaihna leh hmangaihna avanga hun tha min pek hi A nihna tur ang tak kan hman a van pawimawh em? A nih loh chuan kan tan hian anchhia mai a ni dawn e. Anchhia ni lova malsawmna chantir theitu chu keimahni kan ni tlat mai, kan hun hman dan a zirin. Chuvang chuan Pathianin hun tha min pek hi i ngaihtuah chiang u, i ngai hluang u ka ti a ni. Awle, i khum laizawla i ngaihtuahna te Suangtuahna bawlhhlawh pui pui i lo hman te kha Pathian chuan a hmu vek a. Kha suangtuahna tha lo tak tak te kha ni i awm lohna tur hmuna hruai fo thin tu che chu. Chuvang chuan kan thinlung, kan rilru, kan ngaihtuahna hi Pathian hian a hre vek a. a hmu tlang vek a. Chumi ni vang chuan Pathian hian kan nihna kan inhriat chian a, amah kan mamawh a ni tih kan hriat hi a duh em em a ni. Chutianga a duh loh zawng kan lo ngaihtuah a, thil tha lo kan ti chung chuan Pathian hmangaihna avang chauhin kum thar kan lo chuang kai leh ta nih chu. A van ropui em ti rawh u. He kum thar bul kan tannaah hian Isua nen kan ti ve dawn lawm ni? Engtia rei nge Isua hi kan lungngaih tir dawn a, engtia rei nge kan ṭah tir dawn le? Inzawt ang u. Le nikum chu a liam ta a, engtikah mah nikum kha kan ko kir tawh dawn lo, kan hlim lai ni te, Tin, kan lawm lai ni te pawh kha kan ko kir thei tawh dawn lo va. Tin, kan sual tih te pawh kha kan ko kir thei tawh dawn lo siam tha leh turin. Thil kan tih sual zawng zawng te pawh kan siam tha thei tawh dawn lo va ni. Chuti chung chuan hei i ngaihtuah chiang aw. Pathian hmangaihna ropui zia hi kan hriat chian a van pawimawh em? Khang hun liam ta zawng zawng kan sul hnu pawr tak tak te kha hnuchhawn a, bul tan tha leh turin Pathian chuan min sawm a ni, Lalpa fakin awm rawh se. Unau duh tak, kan inngaihtuah chian a van pawimawh tawh em tiraw u? Pathian khawngaihna leh zahngaihna leh hmangaihna kan chan mek lai hian insiam tha lova hun kan khawh ral mai mai hi a uiawm a ni. Chuvang chuan i hun liam tawh hnu chu he kum hlui hian liampui rawh se. Tunah chuan kum a thar ta e. Kum tharah chuan rilru thar nen kan ti dawn lawm ni? Paula'n Philippi bung thuma a lo sawi ang khan, hnung lama thil awmte chu hnuchhawnin a ti. Engtin nge tih zel? Hma lama thil awmte chu banin Krista Isua-ah Pathian chung lam kohchhan hmu turin tiam chin lam chu ka pan ṭal ṭal a ni, a ti a ni, tirhkoh Paula khan. Chutiang chuan ringtute chu khualzin kan nia he khawvelah hian. Kan chenna tur hmun ramhlun tur thlen hma hma a nawmsak lo tum kha kan tih tur a lo ni reng reng lo mai a ni. Chuvang chuan khualzin kal lai mek kan ni a, van Kanaan thleng tura tiam chin lam pan kan nih avangin kan kal ve chau chau a ngai ni. He kan khualzinna hmunah hian lungngaihna te, harsatna te, mangana te pawh kan tawk ang. Mahse tanpuitu Isua Krista hmangaihtu kan nei a. Isua Krista nen chuan hneh theih a ni tlat a ni. Suala tluk chang te pawh kan lo nei ang. Thil tha lo lo tih chang te pawh kan nei ang. Mahse Isua Krista hmangaihna avangin bul tan that min phalsak a nih chu a van ropui em. Chuvang chuan he kum bul kan tanna atang hian kan thil tihna kawng tin rengah Isua i sawm tel ve zel ila, Isua tel ve theih lohna erawh chuan i kal lo ngam ang u. Isua Krista tan nun hlanin kum tluanin Lal Isua Krista nen kan ti dawn lawm ni? Kum hlui kan thlah ta a, khang kum hlui liam ta zawng zawng a, kan bawhchhiatna zawng zawng te, kan sualna zawng zawng te kha Isua Kristan min ngaidam duh a, a hnen kan pan phawt chuan ani chuan min siam thar leh dawn ni. Chutiang chuan Isua Krista tel lohna hmuna kan lo awm tawhna zawng zawng te, Sul hnu pawr leh tha lo tak tak kan lo hnuchhiah te kha hnuchhawnin Lal Isua Krista bul i tan tha leng u. Kum bul a nih angin, kum thar a nih angin rilru thar nei ila, thinlung thar nei ila, Isua Krista hnenah kan thinlung te hlan ila. Chutiang chuan Isua Krista nen he kum bul hi i tan thar leng u tiin kan insawm a ni. Zawhna pawimawh tak mai, khawiah nge i awm tih zawhna. He zawhna hi i inzawt fo ang u. Samuel anga thu sawi rawh, i chhiahhlawhin a ngaithla e ti thei turin Isua engah awm theuh i tum ila. Chutiangin kan thlen chin atang hian hma i sawn zel ang u. He kum thar hi in zavai atan kum tha a lo nih ngei theihna turin duhsakna ka hlan vek a che u. A thu kan sawi te kan za tan Lalpan mal min sawmsak theuh rawh se. Amen.